Tin, Pu Speaker, kan House Leader in kan Police te chungchang a sawi laia kan Police te hi an thlamuan awm loh, thla an ti muang lo, an fit lo, kut vung ber bur, ke vung ber bur tia sawi te kha a mak ka ti khawp mai. Ni e, kan Police te zingah fit lo deuh te chu an awm ngei ang. Chung fit lo deuh te avang ngawt mai a an vai a, a thlamuan awm lo kan han ti duh mai kha a zia lo ka ti. Aizawl khawpuiah ngei pawh hian kan Police te hi kan thlamuanpui viau a ni lo awm ni, Pu Speaker. Heti khawpa kan ral muan theihna chhan, awihkhawihna leh thil sual tihna a thlen chang pawha kan innghahna, min thlamuantu leh thil tam tak min chinfel saktu thintu kan Police te hi kei chuan ka thlamuanpui a, ka ring tawk bawk a ni tih he House ah hian ka sawi tel duh hram a ni, Pu Speaker. Speaker, hei hi ka sawi leh duh. Kan ram hi hun kal tawhah hetah Pu Chaw chhunga te hun lai tangin ram hruaitu hrang hrang kan lo nei tawh a, he ram hi an lo kaihruai tawh thin a ni. An hun laiin an theihna zawng zawngin hmangaih takin he ram hnam tana tha tur hi an lo ngaihtuah a, hna an lo thawk a, an lo ti tawh thin a ni. An hun laiin thil tha zawng zawng chu an ti thei bik lo. Ti fu lo leh ti dik tawk lo chu an lo nei ve ngei ang. Amaherawh chu kan hruaitu kal ta te engmah ti lo leh engmah thawk lo ram tichhetu ang hial dawna sawina te hi kan ngaithla thin a, hei hi chu kan hresualin ka hria. Vawiina Aizawl khawpui leh Mizoram Zofate Jerusalem a lo nih theihna hi chawp leh chil a rawn ni thut thei ni le. Hun kal tawh kan hruaitu, ram hruaitu lo kal chi hrang hrang te, mi hrang hrang tena an hun laia thei tawp a, hmangaih taka an lo enkawl a, thahnem ngai taka he ram an lo kaihhruaina avanga vawiin thleng thei hi kan ni. Chuvangin heng hi kan inzirtirna thin hi hun kal tawha mite engah lo a kan chhuah thin hi zirtirna him lo niin ka hria Pu Speaker, fimkhur ngai hlein ka hria. Bible chuan mahni aiin midangte tha zawk a ruat turin min chah a ni. Vawiina kan inzirtir dan hi chu Bible kalh a niin ka hria a, hei hi chu kan sim pawh a thain ka hria. Tumah fel famkim chu kan an awm lo, kan awm lo, kan zavaiin. Mahse thatna, felna an nei vek a ni kan ram hruaitute kha. Chuvang chuan keini hi chuan Heng ang hi chu i ti tawh lo ila, sawi tawh lo ila. Tuna kan ram hruai ni mek tu te, i dik lama mite hian khang zawng zawng kha hria in, a fel lo lai leh tha lo lai zawng zawng hria in, chu ai tha leh fela dik taka rorel turin mipui ten kan thleng tling a ni. Chutianga khang tha lo lai zawng zawng leh a tha lai te chhawm chhawm nunga baw zuia hmasawnna Zoramina hmel thar kan hmuh theihna tura hma an hruai ngat chuan keini i vei lama mite hian theihtawpin kan support dawn, kan thawp tlat dawn a ni tih erawh chu ka sawi duh a ni Pu Speaker. Mahnia cheng nuaih 300, three crore, chungchangah kan unau Myanmar raltlante chhawmdawlna tur Central atangin sum a het pawh mumal lo. Kan Chief Minister hmasa Pu Zoramthanga'n Prime Minister a zuk dil a, kan unau raltlante enkawl nan an ti humanitarian ground-ah. A dik tak chuan sorkarin refugee a pawm miau lo vangin enkawl a har a ni. Chumi atana pawisa an rawn pek kha a hmanna pakhat mah sorkarah file ah awm lo tih i han sawi kha pawi khawp mai. Chu chu i lo en duh chuan number G 20011 oblique 2 oblique 2021 dash DTE DM DNM and R a awm a ni. Chumi ah chuan district zawng zawngah allocation pek dan zawng zawng te Heng kan unau raltlan te tanpuina tur atana sum leh pa hi pek a ni tih zawng zawng engkim a inziak a. Chu chu Deputy Commissioner te hnenah khanin For providing financial assistance to refugees from Myanmar tih a ni. Seven January 2022 a ni a, khatiang ang hnam issue thil pawimawh lutuk Kan unaute party zawng zawng NGO zawng kohhran nena kan tan hona kan tanpui mekah Sum kalkawng bo awm ang thei a awm thei leh hming mawi lo awm thei kha a pawi ka ti a, khalai kha thuzik tluak min sawisak hram la ka duh khawp mai. Chumi nih loh chuanin miten kal zel tura sorkar hmasa khan khang sum te khan ti ching pen ami le tih ngaihtuahna an hmang ang a, khang hmang zawng zawng kha kan district Collector te kal tlangin kan NGO te nen an hmang vek a, engkim order sorkar sanction order awm si a, khang kha khawngaih takin thudik tluantling min sawisak ka duh tak meuh meuh a ni.